Melissa ka ton laya ka mit la tu bek chu amit meng moi lu tuk mai hi nia ti chuan kan in kom chowa so hong khang te kan en dun thrina restaurant na te kan chol du na ti chuan buwak po thazela ma senge mulai khan a thian nu hi ana pasala thena chumin nem nan chuan ti in an leng chuak na saphian mai che pasal thren chuan mi padang hi an kom roi thrina chumin ni wang chuan Melissa po chu kang hlel tel ve tan ta ni an leng an lo hot laya mi pat mei chiat na kan mang dun kha tel tel bok tum khat phei chu a chhuwa do na a ke go te hak ni mi lo a kon ha ho to bok adik lo na sa ti ka khathiam ma se mat chat na kala nei thei sirawa ama kha chuan kan in mila kan in kopram em a ma se tu na chuan milang dai angani to ka khia thrin kha ni to lo ni tin jei hian a kop pui Melissa chanchina soya Melissa hi kum song thum pakua ni to in apa salgai laka hian akin omlo em ni ti kha kan endo na ni an chui ne thumna chuan an ha thona hmuna tongin a kon chuaka khuyang akal don ti kan ti chuan bar pakhat lampanin atlan wanga bar chunga chuan a thian nu pasal then kan ti kha awa muwa an ti dun deuh wanga minute somli panga vel an in kom hnu chuan phone call adonga a chuak le ta Melissa chu zui zerin nakina chuan mi papakhat alo langa Melissa ka chuan a lut ve ta ni pak pakhata an vakala an motor seat nung lama chuan an in sona thil enga motak motor seat ma thu chunga ti theilo motor seat nunga thut phot ngai ang chi kha an ti ni ti rang hlelwal ani talo ni wala kan video hi slow motion dewa kan ti na chan chu copyright claim a omlo nan ani a claim ani chuan kan video hi kan ron da thei don si lawa chu wang chuan claim omlo nan angai da win tiang hian en nuam lo do hlekin kan ron da chulai chumin khriat thiam sakula minute som ni vel nuwa ami pa jok chu ko hamang lovin la kon chuak lol maya ti chuan mi pa kha awa thla le a he mi zan chu ti khan azo ta phot ani rokna chuan Melissa na thok bang chu kha mi pa khan lo mokin pangpar te pe a tun tum chu ami pa ka ra jok chuang lutin night club pakhatan vakal duna a chunga chuan in chuks ti te mai chu an tina saviau hetia hun aman hian apasal je hena chuan hey kan na committee poimo tak mai oma ti te video conference kan neya kalo hot lai don ti te chutiang chuan an na chung changa chuan lam siamin dot lo sei thrin ni ti kan khathei ta bokani kon phone ma chu mi kan call su o kan lak lo don ania ti in abum ne le thrin kan ti don nge nianga ami pa hi chuan a khithiam vek thonangin azan dang le chuan a thian no pasal thenta nen te khan dance club pakhata kal turin an chuak howa a chunga chuan an lam na sangang mai helai huna kal ho hi chu in ngai zon thopa ngai tuma an ngai lawa agam min kop zoi ang chi vek kha an nia zan khata ta na in coach mai ang na mun kha ani ti kan khadon nia ma se helai huna an kal chan jok tak chu an DJ hi Melissa bel pathar kha ania nuaman chen vel ani ti khriat thei ome Amazon huwa an in thla vel po an uluk hle maya an lai mule don tholo mole o ti khil ngai khop tur velin an in thla uluk ani kan ti theyang mom lo tur te gam le wa mom tura an hanin khilai chho le zel ta ka chuan en kim chu a chiang thokhat viau to nia nga in he chui chian na hi ti to pani ta ni je hi ama na boy ve takania ma se zanin chu thu dik hailan angai to wangin an kowa tuna an thil en tur hi a en nu chuan a thin nunga zona om thrin zong chan na chu a mu to do na ni a chui tum khatna thian ba a thian nu nen khan an vakal do na ma se phone call awangin a thian nu chu kal sana chuta chuan he pa hi awa muwa pa ka kalin enge ti kan mu to kha ani dang le chuan pangpar te kan sakin mi pa mu to a hian lutin lap pakhatan kala heta chuan an inform na savio to a Amazon pe hi chuan dance club a kalin an lam na savio mai an DJ hi inu pui bel pathar hi nei ti kan mu theya an zo hnuwa in thla nan hetiang hian an om dun le ni tin an entir ta vek mai ni
tuna hian anum don le meka chu kan vakal chil don ani tin vakal chil turin an in bual sei ton ta an omna mun chon wa thleng don ta je hi thin ram em awangin engma sei thei do lova a za zek to a chuan an wa thleng ta ne je chu ain sum zo lo an khap zo bok hek lova an lak lo lai po ani ma na ma se va pot then roi maya ami pa la lo doi big lo anin sual chu ani tarang mai anin khoina tak main an thel wata mi pan hena hian inge inin kar hi om zia tin an zota o kanin thlen to atia lom anin thlen to be ta chu nge poina tin a soya ma se ni na taka chuan anin thlen lova an line nei thorang zo kan ei tin an khila melisa hian jein hena hian katan hun ni nei ngai lo nei kha enge ka thiam lo na ti na soi ve tlat latlang wal thave ven ni boka anin sual le khuya je hian anu pui chu alain ti ta tu de ubok nen thadawin helai hmuna ni lo hian soite ang ti na pom ta nei maya chutia pom tak dei nu chuan ami palo om pui ve thin tam po ti vak ngai na om lo lung oi lo tak mai na kal san ve mai boka medisa po me chagal thuam thatak mai me tu ya mang tangka ya engma soi thei lawa atrap zoi ani maya me patan chuan me chatrap hi ma chona ha niang je chuan thate te ina ko le ta nge ni je chuan kalom lu tuke abak hi chu kalo boi pui to mai nge ina kan va ho phota nge kumre chung kan in zui ve to a kan in neya chu wangin olsam takin ka thla mai don lo engkim ka zo chuaka nga enge dik lo lai siam that ka tum don ani chu me ta na min puina zongjong a kalo me ti in asoya ma se melisa hian chu ti mai in chutia chin fel chu lo du ho lova hei wang hian alom nang ai na ma zo kha ka thlan i du du dana min ti thei emo in tia ani kha chuan min kher thiama adu dan dan in min ti ve ngai lo tin chutia ho pui mai chu alo du ho lo nei kumret kan in zui ai khan ani ne na thathum kan in zui khan nuam te jok te ti tapia piap maya je hian chutin hu kal mai ro at thalom ati tange nge a ma se je hi apari the tak tak lova ato pa chuan a nie ka ti palani ka thiam lo niang min ngai dam te ti na zui la tho detective te hian engei ha sat na tak chu chin fel pui chu kan tum don alom engei ithin long dik tak sui ta che tin medisa hena chuan an nge na ma se medisa hi tra lama truana engma soi thodu lova mingkal san mai teu engma ka soi thei lo ti tatlat mai je hian ho photila soi thote ang tin asom rang poka ma se medisa hian adu chi lo ni detective te chuan nok lui to su adu thlantir zo kang che ani lo chuan engma chin felan don lo ama do thuang takin han om tir lok te ang antia chutia anti ta ka chuan medisa chuan minangai dam don ya ka ti patlutuk ti in je lam chu athlang ta ni na lang je hian atu emaya ain du khum thei lo tlat kan phok wak hi ga re vek mayang malam kan pananga theng hil kan tum don ya ti na hnem to zo ka ni ton tum chu mi palam kan tlom tatlat maya je hi anep kan ti don nge ampangai na hi ko pui kan ti zok don apoi molai zok anu pui hi rin om zel thei to tak tak angem mi pa ni ravin mei chau khanin mei se pui ani angin akin om zel to in ring tak zetem te ha comment lama lo soi te u hetiang tok mek ta pho hi om ve thei nia thutluk na siam ha ko yom mai sung nei la vin sang ne la mo zo lo a me chia chi lo adu big lo sil se man to la vin kan mo